Ka pa hi zin thei tura kan beisei tawh miah loh hnuah Pathian zarah hei Dallas Airport a lo thleng ve leh hlawl mai a, Naomi leh Luke-a te nen kan va pick up a, ka pa pawh a lo hlim khawp mai. Tihian a tukah kan neighbourhood ah te an walk kual a, hei hi kan in hnung lampang a ni a tihianin zing walk kan nei a ni. Hei kan in hnungah ka huan te lutuk hi an nuih zat a nih hi. Puipui huan a nih hi hei. Mai pawh par. Mai par. E khai khai khai. Mai te par a. Hei enge? Ka pa nuih a za khawp mai. Strong. And so as we have come to the Sabbath hour, we pray indeed that you'll be with us, fill each one of us with your love and with thy spirit. As Thian Friday zanah kan inkhawm a, Pi Mawi Sailo te kan tlawh a, ka thiante Nantei leh Puiteiin ka pan lo tlawh hi an chungah ka lawm em em a. Tichuanin Naomi kum sawmna birthday ah ka pa awm thei hlauh hi kan lawm em em a, hei ah naupang a cousin te nen Zava zone an tih ah hianin kan kal a, birthday lawmna kan nei a hei Blake-a pawh nuam a ti khawp mai. Tihian ah ninja course an tih mai tiang hi an nei a naupang pawh an hlim in an enjoy khawp in ka hria tichuan in lamah birthday kan lawm chhunzawm a cake te kan ah kan han zai a nih hi. Hei Naomi a pi leh pu te nen birthday ni hian a pa in barbecue a. Blake-a hian a pu duat khawp mai hei hi Brayden-a a ni a chuan July ni 11 hi ka pa birthday ni dik tak a ni a pa zo hmingah te hianin an inah an lawm sak a ni. Pa Zohminga leh Nudiki chungah kan lawm lutuk. Ka pa hianin tihian hun a nei apiang hianin thu a sawi a. Sap tawngin a sawi a, Toda leh Kelvin a hriat thiam turin. My children and all of you here. And so I'm so happy that I can see all of you here. And so I want to tell you frankly, you know, what I have in mind. Every morning when I wake up, I said, it is a miracle. Sometime in the bed, I prayed and thanked the Lord with tears in my eye for the new day, for the new day. Let me uh, close here and say that, you know, I'm so happy that uh, we can meet each other here and So let us continue to pray for one another. I I I'll I always remember all the grandchildren. Luke from Luke, Blake, Braden, and Naomi. By name, every night I pray. Hei ka pu leh Luke a thil draw dun lai a nih hi. Ka pu hi artist thiam em em mai a ni a, ni dangah a drawing te kan lo la hrawng a, amah hi kan la interview ngei dawn nia. Tah hian ka pa hi a pu te inah hian a beisei tawh miah loh hnu a hetia a va lut leh tur hi kan lawm em em a video kan la nih hi. Lalpa vangin thu chu a takah lo thleng a nih kha. A ropui lutuk e. Hei Nuzai Nutluang Mami te nena thla kan lak ho na nia chuan ka pa chu hei ka ni nutei leh pu te nen couch ah an thu nih hi. Hei hi ka Nuzai awni ka pa nau nupui a ni a, a birthday hi kan lawm a mahse Luka hian a birthday maw hi a ti ve tlat a nih hi. Hei hi Washington Mizo Seventh Day Adventist a potluck kan neih lai nia tichuan Sabbath Friday hianin ka ni te ka pa unau te Canada atang te California leh Indiana lam atang ten an lo zin khawm a cousin te nen hei umm hun hlimawm tak kan hmang a hei ka pa unau te an ni a hei hi ka nu zai aw ni pa fela nupui a ni a. Ka pa te unau chuan hei kan inah kan inkhawm a kan ni laih laih a, kan hlim khawp mai. Ah an chawhmeh lo hawn te ka ni ten na an lo hawn te hi hi an tifai an thiam fai a, ka pi zam bawi pawn ei tur tui tak tak a lo keng a, a chungah pawh kan lawm hle a ni. Ka pa hi Washington Mizo Seventh Day Adventist ah thu a sawi ni hianin kan mite cousin te ho nen special song kan sa ni hi. Tichuan a tuk Sunday ah hianin July ni 15 ni a ka pa birthday kum 76 na kan lawm a hei hi ka pa birthday ah tawp ber a lo ni ta a ni ka u thusawi tu hi ka u Sangi Pender a ni. Chuanin mahse heta tanga ka pa nikum atanga thil pakhat ka zir chu Pathian than zia hi ka tia vang chu ka pa birthday hi kan lawm ngai pawh hi ka lo hre lo a ka ngaihtuah let hian nikum kha ka 75 na birthday nia. Tuna thusawi mek hi ka u Sangi Pender a ni. Ka pa hi birthday lawm ngai si lo a birthday lawm a duh ve tlat mai an tia. Tikhan Serchhip ah hlim takin an va lawm a, chuan tihian cancer a vei tih a inhriat velah khan Kimin phone ah mi a rawn hrilh chu ka pa in ka birthday then tal dam ila aw a ti an tia, Puipui nen mittui tla zawih zawih khan kan lo ngaithla a, chuan hetia kan lawm ho leh thei hi Pathian vang liau liau a ni tih kan. kan hriat chuvangin Pathian hming chu fakin awm rawh se. Awle tunah chuan short speech ang kha Thusawi te zai te tlem tlem ka lo ti lang ang a, a rei lutuk loh nan. Hei hi a birthday a special song kan ah ka ni te ka u leh ka nu ten an sak a nih hi. Hun serh tawi hmangtu hi ka pu kaia a ni a, ani hianin kan chhungte serchhip lama mite leh ka pa chhungte reng reng hi a lo hre chiang em em a. Ka nu leh pa te nen pawh a inthian tha tak leh chhungkhat hnai an ni a, pa kaia chungah kan lawm em em a ni. Missionary hna thawk tura Burma ramah tirh a ni Mizoram atangin Pastor Lalruatpuii. An inna leh enkawlna mawhphurtu chu a pa nau chhungkua leh a pi an ni. Vanneihthla takin hotute Serchhip-ah khan Kohhran enkawl turin min dah ve a. An chhungkua hi Henglaia an chhungte lai mah hianin ka hre zawk mai thei a ni. An chanchin a ngaihnawm a, Pathian a inpumpek dan te a ropui ka ti a. A pa hi Pathian thu sawi lo a awm thei lo, char hrang hrang a ziak a. An ina lut tawh phawt chu an ro len chhan leh tum ni lo mahse lo hrilh chawt chi. Chutiang hrilh tur a hmuh loh pawhin a nupui fanaute a thut tlar tir a hrilh thin a ti. A pana Pu Rengmawi pawh Serchhip a ka vawm chhung khan veng hnuai lamah Bible study a pe a, chhungkaw duhawm tak mai pahnih Kohhrana a sem lut a. Chimizo bia tea Kohhrana han din a tawi zawngin sawi teh ang. A pi chanchin hi amah enkawltu hi Quarter a ka awm a kan kawta quarter kawta kan thenawm nu pi Thuami tun hma atanga khaw khata lo awm thin a sawi dan chuan Pathian mi tawngtai mi hmeichhe fel tak leh Hian ka pa birthday cake kan zai hma hianin lighter kan zawng lai hian thu tawi tlem te ka han sawi ve nih hi. July 11 ka tia khang hun lai khan a passport ah chuan August ni 26 a ni a la hriat hma nih vang khan ehei i pa birthday i hre lo ni maw min tia ka pa chuan You know? A ti tan a, story a sawi ve chiah. I come from a very small village. You know, near Burma border. A sawi dawn hetia ti ang kha. Khami story a sawi kha chuanin kan min kal tir a. Oh, okay, okay. Khatiang story kha problem kan nei hi vawi Hnih thum vel kan nei dawn a ni a, vawi khat phei chu ka sawi tui deuh hlek ang e, monument ah khan ka pa khan ti khan i ban kha ti khanin eng lo la, pawi eng zat nge i kal measure rawh, hlam eng zat nge kha tia thiam ka lo hlam vel a. Kan ti zo chu Police officer ho han lo awm sup sup kha kha nga ti nge immigrate terror national security vang kha a lo nia kan kan buai nawk sawi tur a tam a mahse vawiinah hian maw Blow up turin in measure vel a mi. Tunah chuanin hei kan englo anga hei mic zai tur hian ka ni te hi kan tih tir ange saw min solo tir thin palh ang. Birthday cake hi Nuzai tih sak ania tih kha lawmthu kan hrilh nghal a ni. Ka pa birthday ni a cake lo tum sak tu lo tih sak tu hi ka pi zai a ni a, Pu Sangliana ni a kan chungah kan lawm hle a ni. Tuna thusawi mek hi ka pa nau ka ni lian mami a ni a ani hi an chhungkua in California ah cheng an ni a ka pa hmu tur leh hetia birthday te lo hmang pui tur hianin a lo zin vang vang a ni. Ka pa dam loh chhung pawn a ngaihsak em em a ka ni te chungah lawmthu ka han sawi. Nupui a nei tir lai khan an bulah hian ka cheng ve a, ih chuan tunah kan awm khawm hei nia ke ka te chuan an hre ve ang chu. Chumi hnuah AGS ah te khan seminary te neiin a rawn kal a, a nuam u a nau nih kha nuam kan ti a, kan chhuang ve em em a, chuan Paul kua ka nih lai khan Ukai a sawi ang deuh khan hei crusade Serchhip-ah khan a nei a, chutah chuan an team-ah khan min sawm ve a, thil ka ziah ve thin avang khan banner te i ziak veng a, chuanin i hla lam zai lam panga rawngbâwl turin i rawn tel ve dawn nia a tia, kei pawh chu hlim tak maiin i ka zawm ve a, chu i ukai a sawi ang deuh khan zan lamah crusade kan nei a, zingah mi an tlawh a, mi kan tlawhna te pawh ka tel ve thin a, chuanin Chhunah chuan hei u nia U Biakchhawna te Pu Hmasawna te rual ho nen khan Bible zirna kha kan nei ziah a, ka tel ve ziah thin a chunglai chuan ka hlawkpui em em mai a, ih tun thleng hian thlarau nunah chuan leh Bible ka zir leh school ah Seventh Day School a kal mah ni langin khang kan zir vel kha ih ka hlawkpui khawp mai a, a. A crusade chu a bul atanga tawp thleng a zir lai bakah khami i ina kan zir ho zawng zawng te kha kan hlawkpui a tunah tun thleng hianin ka hlut khawp mai. Chuan i ani hianin ka pa te Burma-an awm avang khan ani hi i ka rawn ber hi a ni ve a chu high school kan han zo te pawh kha Roorkee-ah i science rawn zir la tha ang a tia tikhan min sawm a mahse angin I Spicer ah bawk chuan ka kir leh a, i ani hi ka tan chuanin a hlu em em mai a, i America kan kal tirh pawh hian kan kan awm tirh te miin kan luah tirh atang hianin kan kal kan harsat dan dawt te te in a step te te in min rawn hriatpui thlap mai a, a hlu ka ti a, a lawmawm ka ti. Chuan ka u hi i ka ngaihsan ve em em na. Pakhat chu thil tha nia hriat te hi i zawm a tum em em mai a, hei michina kan sawi ang khan spirit of prophecy thusawi leh tih te hi a theih ang tawk hian zawm a tum a, ei leh in ah te education ah pawh hianin a zawm tum a ni ang a zawm tum hi an awm ve maw te ti hian a chan chu education ah naupang school kal hma tir loh tih te hi an lo inziak a nih ka ring a, hei Sangi te unau te pawh hi Paul, kum sarih vel an nih thleng hian school pawh kal lo hianin a dah a chhan chu Ellen G. White in a ti hian a khan. Mahse, an tlai miah lo hei a lo dik khawp mai a, i tunah hlawhtling tak maiin hei hna tha tak tak an zawm an zawm a, i an hlawt a lawmawm ka ti a, chuan chu education lamah ei leh inah te a ni ang tluka invawng hian awm ange maw tih tur khawp hian hmarcha te thleng pawh hianin i a tha lo nia hriat chuanin Kan zavai a bula awm te chuan hei kan hre vek a, fate ho zawng zawng nen nupui te nen ei lo tur ten min duh a ti khatiang khawp khanin i a promote ve a ni. Chutiang kar ai te a insum theih tak a nih laia tuna hetiang natna a han nei ta mai hi chu hriat thiam hi a har kan ti khawp mai a, engati nge le a ni kher hi aw kan tia a mak hi ka tia mahse ang i rawn sawi ang khan Natna leh thihna te hi kan thil tih vang kher a lo ni vek lo a, sualna avang te avang a lo nia, chhia leh tha in intih in indona avang te pawh a lo ni thei a ni tih hi keimah chuanin ka hriatthiam phah khawp mai a. Hei tunah zai mek hi. Mami Ralte ka pa cousin a ni a, an ni pawh hi birthday hmang turin Indiana atangin an chhungkuain an lo zin a ni. Tuna thusawi mek hi ka ni nutei a ni a, ani hi Indiana atangin a lo zin a ni. I hnam dang bialpa hi ka nei ve ni. Hnam dang bialpa ka neih kha duh lo khawp mai a. Chuan ka bialpa khanin U Mawi kha lo ti tha ve deuh a, bag a lo present a ni. U Mawi hnenah khan pe kir leh rawh. A phal lo em em a. Chuanin zai thin kha kan nia, U Muani te ho nen hian kan zai thin a ni. Zaipa kan lo in en te kha sang in hian a pa hnenah an report a. Chuanin chutiang ang vel chuanin hnam dang pasal ka neih hi a duh lo lutuk a, chuanin Haulawng tlangval kha nei rawh min ti ni. Chuanin Haulawng tlangval nei tura min lo hrilh kha tunge tia kan a. Kawn an awm a maw i hre lo a nih kha a ti a, mahse min lo hrilh kha i englo saw ro zawk hi nia. Pastor saw ro zawk kha nia, Haulawng tlangval an tih khanin tuna kan pa zawk hi kha a lo hre lo va, chuan saw ro zawk kha maw lo tia min lo duhsak em em a, min duhsak ang nge chuan Haulawng kha tlangval chu ka nei ta a ni. Chuanin pakhat ka sawi leh nga nia ri midang pawn sawi turin ngah dawn a, high school kan nih laiin Mizoramah kan awm tawh a, Tichuanin high school kan nih lai hianin ka rawn in compare sang viau dawn a ni tunah hi chuanin ih zaithiam kha duh thlang a ni maw? Chuan ih Hafungah khan crusade a nei dawn ni ropui lutuk crusade kha a nei dawn a, chutah chuanin Doctor Lalchansang an Hafungah crusade a nei dawn zai tur khan Pi Vanhlupui te kha ih a sawm a ni mahse an theih tak lovah chuan Lalthangveli aiawh khan min sawm ve a ni. Tichuanin zaithiam dang seven day dang te pawh khan awm mahse anni chu love song an sa ka duh lo tih ni chu maw. Chuvang chuanin ih kei kha min sawm a ni. Tichuanin Mawitei nen khanin kan zuk tawiawm ve a. Tichuanin ih Haflong ah chuanin rawngbawlna tikhanin kan zuk nei ve a kha kha ka tan chuan Experience ah kha tih lai khan pawl kua kan niin ka hria ah experience ah tha em em mai ka dam chhunga ka theihnghilh tawh lo tur experience kha kha ka lo neih phah a ni. Ah tam tak sawi tur ka nei a kha kha umm ah tunah chuanin duh tawk phawt ang ka lo me. Eh emaw pakhat lawk pakhat lawk pakhat lawk leh chu kan hming hi ih ralte kan ti mai thin ni ka pa in kei chu ralte kan ni a a ti a ni. Tichuanin Mizo chuanin Mizoram kan han chhuk thah thla a, ih mi chuanin hei hnam hming te khan lo ziak a ni, Burma te chuan khang kha kan ziak ve lem chuang lo a nih chu, chuan a rawn chhuk thla a, tichuanin ka u hianin a last name ah hianin ih Colney tih ah pawh khan C-O-L-N-E-Y tih khan i lo ziak a ni, a nalh kha ka ti khawp mai a, chuanin a tih dan chu copy in Colney kha C-O-L-N-E-Y tih khan ka dah ve ta ziah mai a ni, tichuanin. Ih ka thiante pawh hianin ui in in last name hi a nalh e a changkang e an ti thin a ni. Chu chu ama atanga ih ka copy ih dang leh pakhat kan unau ho pawh hian kan copy vek a tunah phei chuan hei Awni pawh hianin a hmang ve char char tawh a ni. Aw ti dan e. Vawiinah hian kan pa in hmangaihna vang te, in lainatna te, in Tawite tawngtai ka lo sakna dah te leh bawk ang a. vang ni lo se, in buai vek a, tumah A lo sei kal lutuk thei loh turin nan an lo video mahse hi in hun ka tak hrawt sacrifice nual in mai a. vawiinah helai hun min rawn hmanpui thei hi a mimal thinte ka thinlung takin in chungah lawmthu min sawi leh duh a. Tuna thusawi mek hi Pazo hminga Renthlei a ni a, ani hi ka nu leh pa inneihna ah pawh an mo thianpa a ni. A tlawmngaih zia te, a rilzau zia te chu chhungte pawhin hriat ka ring a. Amah hi a inkilpui a hnungah a awm mai a, in duh angin kan control a, duh angin hun kan siam zet a, a pawm mai a. Mahse hi fak awm ka ti tha ka ti a, a thil a pe leh hi lawm ka ti em a lawm thu hnenah kan thian te hming ka sawi duh bawk a. Tin, chutah hianin eh Thil tam tak ama atanga zir kan ni a, Pathian chu thil thiam em em mai a, sap tawngin thiam leh zual emaw ti thin a, sawi tui tak tak hi chuanin Mizo tawng hian a sawi thiam in ka hre thin a, ngaihdam ka tia sawi hlinthlak awm ka ti em em thin a. Tin, a nupui neih dawn hianin Spicer a train a chhuak a, BTS a zo a, Zohming tunge Mizo zinga hmel tha ber, tunge nupui tha ber tur niang a rawn ti. A hre bik lo a, tunge maw niang le, hei an tam khawp mai a, i duh duh i thang thei lawm, lehkha thiam te nia tiin ka hria. Tah chuan Pu Sanglian nen hianin an tih khanin Pi Nunmawi hi an thlang danin ka hria. A chuanin an va kal a, palai kha tir ding ka hria. Pu Salian te hian kan va kal a, tah khan kal ve kha duh ta a ni. Engkawl i kal ve thiang lo ni nupui chu ni si a ti ang erawh a duh lo, an sawi buai ang. Chuvangin sawi buai kha hlau em em mai a ti a, kha vang khanin a tel ve ni. Mahni nupui na ka kal ve kha chu ti chiah lo mahse amah ngaihtuah khan an ni hi tawng a ni hlim thei bawk sia sawi buai mai peih kha hlau deuh a, kal ve kha dil a kal ve ta ang ka hria. Tin, lehkhabu zualin a kal thin tih kan hria, he is a literature evangelist, so he goes everywhere. Tichuanin lehkhabu zual thin a hlawhtling em em a, tah chuan vei khat chu Aizawl ah khian Laipui kal khi mi Babu tlang khian an hah chawl an chhun chawl kha an chhunin ka hria tunah khanin Zai thiam tih vak lo a, tin hla te pawh poetry te pawh thiam teh chiam lo a, an lungleng deuh khanin poetry in sawi siak ang in phuah siak ang khan ti ta han sawi nak nak a chuan a ṭang kha lo ti ta sawi ve rawh le han ti a ngaihtuah vang vang a sawi thu kha hrep lo a hnah a hla e hnah hla khan lu kha hlum hlum chho a chuan ṭawngkam chu thiam teh chiam lo te ti deuh rawk a chuan ti kan hria. Tin danna Pathian a pe a kan a Pathian in atanga dawng a nia chu chutah tawngsak tawngtai ang khanin ringtute chunga thil lo thleng reng rengin Pathian a ven thin a Pathian hriatpui lo thil a thleng lo avangin ringtute tan chuan chuan nunna tuna natna pawh hi ama sawiah chuan thanga a phawk lo tur nia inhria hei a thanga na ni tawh a ni pawl la thu ve vang mai tah hianin Pathianin a nun hi a la pawt sei dawn tih hi ka ring chuvangin Masa sawi ang khanin a natna kha a pung tawh lo a a improve tawh lo a. Hma sawm tawh lo a, a ding rih a ni. Tunah hianin zual lovin dam chu chuan hmu chiah lo mai nen Pathian a veng dawn a, tin dam takin hi a last trip a ni dawn lo a, chuvangin tunah boral turin haw dawn lo a, nung turin haw dawn tih kha kan hriat a pawimawh a. Chuvangin nangmah leh keimah kan tawngtai zel a, Pathian a kan thlen chuan Pathianin a nunna pawh sei thei a. Chuan Pathian kutah kan hlan chho zel ang a, a contribution te Mizoram tana pawimawh chu sawisel a ni lo ang a. Pawh ni se vanah hianin a birthday lama chang te hria tihna tu leh fa te hawina lampui hmuh hianin a tan chuan hei aia mi lo kal khawp na tha hi a nei dawn lo. A zawh lo pawh kal se tiang chu hmu dawn lo a chuan velah hian a dream pakhat Pu Vanlawti thlah te rawn hmu thei a, tu leh fa te rawn hmu thei bawk a, a unau te zawng zawng California tlang thlengin rawn kal teh hmuh hian a tan chuanin hei ni ai lo awm hi min hrilh a. Chuvangin a boral dawn lo va, natna hi Pathian a tam dawn a. Pathian tan chuanin damna thihna chu engmah a ni lo, Pathian chuan i awm lo thawng a min siam thei tu ni vangin beisei chungin Pathian in a kan hlan ang a, ani pawh tam takin awm zel ang tih hi kan tawngtaina ni zel rawh se. Ka lawm e. Chuan tuna thu lo sawi leh hi ka pi Ruati a ni a, ani hi kan pi a ni a, uncle Zatluanga nupui a ni. Marawh chu i nichana puite te sawn khan puna kan awm ho a, mawi te ho te nen te kan awm ho a, kan innel hlawm em em a. Ka rawn. rawn sawi tum chu tuna a dang lo hma daih. PhD rawn zir zo ve ka in sponsor a i theology kha summer class ka la ve a ni. Jyoti leh kei leh Mapui kha kan tel ve in ka hria. Mi PhD rawn zo ve kei sap tawng pawh tawng ngam mang leh lo khan a tihsual hi ka lo hlau thei em em a, min zirtir ai mah khan a tisual palh ang tih hlau khan ka lo awm thin a. Thiam in ti khawp mai a ka zirpui te chuanin nia exam kan han chhang a, paper te kha min en dik tir vek a, keimah khan ka en dik sak a, eng pawh ni se thu zirtir ah khan kan hlim in kan lawm hlawm a, kan hlawkpui hle tih kha ka zirpui te khan an sawi thin a, kan chhuang em em a, keipawn ka chhuang a, kan sawi kan daih ang a, tuna damloh chungchangah hianin Ka inbiak ah khan a sawi chu rawngbawlna tih tur tam tak ka la nei a, ka la ti zo si lo a tih kha a rilruah vei niin ka hria a. Tun tumah nichin khan kan ngaithla tawh a, ka rawn sawi kim vek tawh lo a, Pathian tan rawng a bawl, a pension hma a rawh a bawl nge pension tawh hnuah ministry a rawn bawl eng nge hlawk zawk ang tih hi Khaikhin dawn ila sawi tur sawi tham fe niin ka hria a, i hlawh nei leh nei loh pawh ni chuang loh pension thawh hnu hian theih tawk tak takin a Pathian tan a inpe a, hei hi a ngaihsan awm ka ti a, van nei pawh ka ti a, hetiang ti thei. Ka pa birthday hi Blessing i leh Kathy hianin engkim pangpar te decoration te ka mamawh tin reng min tihpui avang hianin ka lawm em em a ni. Hei hi ka pa ina kan ina a tawngtai tawpna ber a nih vangin ka han dah ve a ni. Blessing that you have showered upon each one of us, especially. Vanram ngaihtuah hian min ti lawm a, angel var te awmna chutah chhandam te an inkhawm a, lungngaihna an pel ta. Inchen a awm lo, kan inchen tawh lo, vanram nuamah khian inchen a awm tawh lo. Vanram ngaihtuah hian min ti lawm a, kan tan tu rorelna chutah kan Lalpa fakna lawm la a dai tawh ngai lo va. Vanram ngaihtuah hian min ti lawm a, mi thianghlim te khawpui. Huan ropui leh crown lu chu khumin lawmin.